Competition Blue-Eyed Soul Chapter 1 Ziaktu Hawtchilli Tlau Hun pui aliama January zan tlasik vot virvur kara chuan ka chanten chwa ruk pui min somna kalau pom chu ka chungte mut hun ngakin in ring fashion chuan kamuming kar ni kum December thakhan chop chalo kani ti kan she chhuaka hei wang hian pon bo rak hi vak min la phal sak lo ina tumtlat chu kaning ve thin boxi nen zan chwa ruk po du ve kani thil swal chu kan vati chuang lawa a swal chu aru ka kan chuak hi ani teu ber mai lo chuak ro kan lo thleng ti ka dun chuan ka chuak ro ta cham chama zan lai pel thuak to a ka chungte chu anmut nge to ka ring pon ka va chwa chuan kongpuya ka chanu sangi le mi padang pahni an lo tinga pakhat chu ate ani ti ka sha pakhat chu ke ro hi chu ka shengai mi alo sangin min phur do ni mukati lai chuan ate anin anin phur do na an chan pa lo shwai jok chuan min phur do na ni mel ama ka shengai bok si lo ka she ru riawa ma se ti theidang hek to lo le ka chuang tange ya karin ain akhal chu ala dam phian le ngal zan lai thlivut tho heu hewin ka maya chem chuan min ti har kok thei avot sura nuam takani kan chan dang te hau chuan amuna min lo ngak to ani ome ke hi sai tluang pui kani a kanu le paten min la dam pui ve ve in umi pale meichia ka nei bu fanufel takti a soi thei kani lova mi swal po kani chuang lo ka that lai hun atam thei angber apoi zwal chin ti lo chu voi khan pa kan piang don lo ti ril rupu a ti ve zel chak mi kani pol som pani ka zir zawa zir chun zom mai lovin chol ka in pek chunga nuam ti taka om ka tumtlat aizol kho pui eng moi tak mu theina mun rem zol te wa chuan thu khomin kan ti ti mol mola coffee le e tur dang kan ken chu kan in khoma ni china min phur tu kha kan zinga lo thu ve mi alo ka hoi kwala a bike bul rem la ya alo thu sang dai chu ka va mungal ka thau thara alam ka va pan thuai abulava thu thlak pa chuan a coffee in tur alama aban thei tura kin hnai pa in ilo thu khong palang ka ti sewa nui deuh sukin a run bana ama reu chu a zak zum nge a chong mo khop mai zo na haute te ka zota a rul tok pakin min chang lo a hnuwa phe chuan soitur po ka she to lo ral le lam chu thlirin kan chungoi deuh reng ama ka va thlek chuan thil ngai to muk deuh mel hi apu a khopui eng ut lam chu amel wangwang ni chin khan a mel ka lo en chiang me alova a mel la chu a thareu phiana chutin a funa ngau lem lo pa ka ti chi takani a nar ngul sangwa te amit muldum tak deuh te chuan amit minga ti pale zwal ai in me bi khlia hlia chir lam deuh hi ania ma se chir chia ero ani haulo a sang reu phiana a pian le a san jong chu in phut moi tok takani ka biak sek chuan nin min ti mai ka hlau ve thau bok si kan thut ngoi reng hnuwa huidu to ining to a ron ti te thu ta ka lo phu deuh su du ve thau mai ti in ka lo chang le thuai ka ho tlai lu tuk chuan ka chungte an har wang si a ka thoma an har mai ka hlau tlat kan chante bula kan ho tur thu kan shila kan in vai lam zui in ko ta adin nu a lom thu te ka shil ve lu ma ka lu san ngal thuai in chung ka lu chuan thom dim thei ang berin kong ka chu ka kal tha a kailo na chuan ka chho them thema room ka lu chuan in ti fai pe to lowin khuma ka bok ngal thlopa kamu hil chun zom ngal atuk chu mut ka kham thei thlot lo kamu hil ni lenga ni deuh ber run thau ve to em ti ka puan sin run the hlim pa chuan kanu ina run ti a avut ngal sur mai pe lo veu ma ila ka tho ma chumin kai thwa tum reng don thawa chu wang chuan ka thau ta nge nge kanu hi azai dam lem lawa a opo avin chu ka chun fu na takani pa ngai dawin ka changi mukati changpo hian ka o hi alo vin le thin han thin chia in han vin lak thin ma se ama she tu apyang te ngai natle an ngam tlak ber ani thau thin adu na a chuan nu phok tak mai hi ani a nuya du boka phone mi abyak changa a han nui tak tak phei hi chu chen te thleng hian an shat phak ka ring thin aril ru a chelawa a angpun a ang buan bona a hnu luka kan in rin ma in alo lung oi le tiam an to thin chian anga kom thei changpo ka nei ve le zeu zel thauchia voti a kur hlok pa in thutlenga ka va thu wata ka pa hi tar lo ai chu ka va ai pui ngal kanun chauka atangin
thil ei donim I ei don chuan I ei zwa ipi te ina chu me wala luk te arun ti lang langa ka kaltur thu alo changlet watin thil po I lem lo chuan ruma lutin kawa in bol fight azoka kapi te in kawa thlen chuan ka kazin au buin thei hai kan ne sin bolang alo tingal wata thil engma la ei lo ma ila thei hai a hi chuan ke in sum thei lo ka thei du perani tlat thak deuin kan bula kan ei nem em le ngal vui ni lai kan bul no na thak le hang kan ngam na samai boxi kan ei nem lu tuka kapor ul thei au bui nen hian soitur kan han nga thei khopa soitur tlak cham lai kan ne ngai lo kan in mu to hi chuan a thlun phel ang zar zar kan ni thin kan in mu man lo changin in video callin darkar chuang fe kan in be fawa kan chung te pun kan ti te hi mu num thlir min thlir changa hial chian dang ko maleng chuak wak mi ani lo nin min ngai thei hle a ka u chia au ma minin kan pathum hian kan in rol khaya kan in kom tok hle kan ti tui zwal lai takin kanun min ron kola ilo la hodon lo mi cho kan ei du to ania ka lak rwal chuan ron tik ngal hluta darzat ka en chuan daru ka lo retrep tu o ka lo ho ngal ka lo tilet wata ho wat turin min ron cha non le a ada zui ngal api in cho lo ei da ila ati chuan ka lo nial thwaya man mo dawin ka ho zui ngal zana drama ka lo en lai mekin sangin min ron bia a belpa nei ro min ron tingot peka aron soidan te top chu tu chu mo ka tilet pa ngai ma ya mani a phur tu che kha in number ka penya in beru li ngot chuan ka ngai dan te min zo ma sak ve tura lum chutia ka number te han pek tu ring ring khamizan kan chwa nu pun kar khataliam to a min lo ngai ven chu amak ka te deu tlat ka number la chu alo peringot le ngala ka phone chu ka bi se ka ingi mu ka sha teu ni ka thil en lai po chu ka en tui thei to lo ka dan mul hi a ming po ka shemya lo ti te ka she chuak khamizan te kha ka ngai toilet ngal ruaya hitia ka te hi ka du mya lo zak thei lo te po ka inti aron bia chem belo ka thon zo chi ang ti a message ka dong ngal chia ka en chu ka nui chuak chiang hli sangin hayati ti te hi aron thon rewa thadeu chuan hai ka lo tilet ve mai min ti phu reu tlat imo soitur ka shele lo ngatan ma ka so hingai lo lo mai ro nakina ril ru pui tling dewin ka lo be thale ang che li chuan angai na ka shelo avan boi thlak mai tak I anil nu le mai ka ti chuan sangin min bula arun tili avan boi thlak le zel tak sangi la chuan ingi lo suya arun ti sek seka kan in biak na chu ka vathuna ka phur ve manin ka da zo vek azaka lova be bur ta che arun ti le chuk dai li ngal chuan engtia hanti vak tur chuan nge mumin ti ni kan nuye ti zareu tlat peka va biak nil po chu poilo tura ka ngai ama hi a hlim riau skuli kalim sangi bukin vatiru ati wang chuan ka vatingota ka phur ang hu chuan soitur ka shevak big lo college ka final year don tu ka mingkok ka lorwal pui biak mi a ke aya upat vak rin na ka nei lo shimshima ka chanu ne nan lo in kom ve buk nin valrim sangi mai po chu min te zakhle mai za zela te chuan valrimi wang te chu kan tile nu abul vi thau che mi kan a hle mai a thian thatna ne yan ti kha ngai to atlima rilru po shi sel vak chong lo thil ka soi phong zel sia a hopol chu an le thawang arun tingota ka danglel mai chandan tur chu wang ngar takani aming kala zot me lo te ka sha chuan aming le veng te chu ka zot le nu a zorim sanga ani thu te an na veng te aron soya a soi zo rol chuan nang chu ka sha che ti le ka ming le ka veng te ka school lu chin na te aron soi ngal vek hayar ka lun alu ve chen thu thlengin ingtin nge shat veka sangi ka zota aman ron soi nual buka ni don tak a thlak hle mai min ron biak ma te chuan ka chanchin te chu azot ma savi bukang chu thu hau mai te suin zo na haute te kan in zota kan in betlai war chiang hle atuk lama chuan kan in be chun zom lim lawa number ro kan in save ve to thung chutia min ron be ma sata chu a chanchin ka she ve chaka an venga mi classmate chin nun puya ka va bia a thalak te ka va thon chu alo shena samai
chanchin te min shilin ama shil lo turin ka ti ngal thlap tlai lama chuan ka lo ching seka ka har chuan phone ka ena zawa message lo wang mai ka han in chu ka thin rim boxi ka zak boxi chuan chan luk ngai na po ka shelo hial nun puya chuan zawa chanchin ka zo na te soi chuak lo tura ka cha ve thlap po alo va thun vek hi alo ni a hnuaya sazu ka nilwa chu wang chuan inhe na ka ron soi ngal ala titel ham zui ship chuan a ka thin rim lu tuk chu ka sa pup pa ka za lam kha chu thushan mi pa ve si soi lo tura ka ti mulmul lo va soi kher kha a ti zia lo tak tak ani zawrem sanga po chuan ingi mu min ron thon le kher ni an pa ni hian min ti za an cha ka ni chiang mai ka haudun te ka te thul angai lo kan in ti provi a min lo shil ve ni hi a haulu tuk inga ma ngai su a ti tlata ma se chu tiang chuan ka ngai ve thei mia lo ka thin rim lak lo tlat a shimshimin nang poni nge min ron thon le kera ka vat ti hlara itana fer lo ema a lo ti sam et ka oi lo min ti zai tu mani kha ka shevek fiam thu ti tak deuh chuan ka changa a lo pom lo na samai deuh lo mai che ti lo walak dan hi i du om reuh ka tia lum a ron ti luya ka lo nur nang mai engma theng lo angin nin be chun zoma ka tui ve thei tat lo ka thin rim lak lo em wang chuan nun puya po ka blok chuya ka chante ka vashila an lo thin rim khop mai nun puya chuan ati om ang lo an ti ve hle a i tui to lo chuan be to lo mai ro an lo ti a ka ngai to a biak to lo mai ka du biak dang pakhat ka neya ni kum Christmas ka pati ate bula ka vaman tum khan ka u naw nu pian cham kan lum na a ka kazin u shwayan a chan pa aron shwa hi ani a chumi nu atanga in be chau kan ni nge malangi zawati vela chuan karil ru in swala biak pakhat chau hi neila a thaberin ka shia tuna zawanin kan in be chawa ka chet pulo lota ka in ti sak zawa in thiar film vat chokila a tha in ka shia a chan hau veu ma se ka zaklak lo to tlat kan in biak na ti top nan toite te in ka chang le ta a thil soi lai chu a lo tui pui ngang mai ala run type thui khop ti ngai na ka shelo chu sticker te chu ka han thon le ri thin ka sin chu na atu ka te chuan min run be chun zum ta zel tho chutia beidong lo tanana na chu ni khat chu ngai dan thar ka neya ka chante pani ma file omiten be kupla nangma inga muriawa omtir theitu se kha ithlang mai dunya an lo ti a ka ngai to chianga a thatun riawin ka shia ler wanglam ani lawa tupon hun tha chu kan phu ve kalum an pani hian hun ka pe anga an shat mya silawin ka en tha anga ma se a kopa biak ringi ru a thamya lo thungang du than na siam felvat ka ngai do na ni tun lai chu jinglam ka thauma hlei theilo zan min re ka sha zwal riawa ka dam doi e hian min ti mut chuak mai thei thin lo ka tho chwa ma in ka nu in ka rum khong kha ron chum dot dot pa in ron thau vat ru da ria tari dun voi thum lai ka kai thau to chia ila ron thau du lo zui i ron tho vat lo chuan kong khar hi ka kar chhedu na nia ron thau vat ru a ron vin le cham to hi tuk tin thil thlen dan ani da ria tari dun to at ti sia a tuna po va thawila dar sari ba kari dun lo da ria ta chia ka thau chuak ka choi siam ru ka nu in min lo ti ngala ka pa na khal china wangin jinglama hian kan ei ma thei hle ka pa hi mi te thlap mi hi ania chopo a hun chat chata kan ei thin ro khot na dang te omani ngot lo chuan choi rwal lo phal mi a lo buk na akal lo ni hi chuan in lama a chot thina ingi muni bungra siam tur hi adap kwal ringzil mai thiam lo mi ani cafe a kan chan hawin in mu khom kan tuma school te kan kal to lo wangin ni tina in mu te a har sa to a kan man chang hian in mu khom kan tum ve sham zel kan in mu khomin tu emo ber ina kan ti lo le cafe a kan kal mai zela ina tom chot ai chuan chan koma chwa zeu hi a thareu ka ti ngui bur pon chhuakila hlim dewin kan ho nge kan in mu khom chu kan rile lu mai tun tum chu kan kim lawa siari chu clinic appointment nei wangin alo tel thei don lawa omi ma fi vi sangi ne chau kan ni ri sui tur chu kan lo nga tlang khopa sui kan in chu ani deuh ber keipun zawa chungchang te ka shila ka thil tum dan te ka shil chuan an lo thlop ve hlom khop mai sangi chuan zawa chu chutin alo kom lu tuk bik lo hi alo ni a
ati atanga in shele chungan lo ni omi kan in mu lo kara kan thil tun haute kan soi chuak nak naka achangin kan in thin rim puya achangin kan lung cheboka lumpui huna kan in lumpui le ema hi ania me cheni nomna pakhat chu kan tharau thleng hian a hadam song zel mai ani in ka thleng chep ti a message ka donga ka in chuan mala alo ni khongei i utwang anin in ina kan local mek ti thu hi aron thona ka chuak luka ka lo homik engin lo ti dun arsa ka ron da puilok duna kan rei po karing lo o he ka thleng ani mai local ru ti in ka lo chang le thua ya malanen hian nikum Christmas ka pati ate ina kan va man tung khan ka u naw nu pian cham kan lumna a ka cousin utwanga na lo shwai ve a chu ta tanga in be chau chan chu kan ni kan in bia ti hi utwanga hne na ala shil lawa a chan pa naw kan ni na angin a mai za po ani mai the keipun in ngai zong kan ni lem lawa wangin shelo se ka ti zu ba ka chian angin kan in bia a ngai koi the tur thil em chuang lo in ka thlen chuan i varei ve kanu chuan alo ti fan tua ya ati zia dana ni rei lo te pu a rei vek zil ka in thak chu in ka in bol ngala ka in bol zo chuan kanu tong ri lang po ka sha a malate chuan lo thleng to ani mai thei phone ka in ngala kan lo thleng cha khongai uma ti alo wanga ka in thak sok nu a ka va chuak pheya chau ka do kan kil chuan thingpui hi an lo ina malan min lo mu chuan idamu arun ti fata lai deuh meli apu dami nui pa deuh chuan ka lo changa min biak chun zum tum mel po apu lo a phone en chu min en san le da ya ingi mu a shat ni phone a ni tin deuh tho kan in bia a in mu ve le tiang han in zo dai khir ka in thak te pani hi an zei vak lo ani don hi zana ka in bol zo ba du matanga ka chuak chia ti a zo message ka donga yangyun arun ti chuan kanui ngal vur zo ke bal ka ti sia a min kau dan tura shat mai big si lo wangin ake chama en ve chuna achang tu nu adu deuh mingin min kau top ka berei tela ka ngai na riau to ka du dan danin ka kom kwal ngam to tlat hetia ka be chau zel ani chuan ka ril ru po ka siam fel thoi ka ring malapo ka en thla zeu zewa fel takani ani po du ka soipui ngam tho hi ani a amai ro chu chan na min pek dan thin ro a in ang lo deuh thin chu mi zan zawanin kan in bia chu thil che sang kan suya tho ma hi kaning tlat min kai tho ma thelu tuka ka lo ti chuan a lo pom lo na sa he ti hiana ti a ama chuan ka she thiam phangai lowa tho tlai te khanom ka tia ingma te lowa mai te kha anuam ma se tu ma zil tu an lowa min en lam tup chu anom to mi lo tuna kai tho pe reng tu che nei kha lom jok ro a ti jok hlowa a dik ve reng tho mai kan ei tu zong te kan in sot mai ya nakina anu bai lo ero anu special bai anu bai ti lo chu ka ei ngai lo chu mi a hian ka khir ve dewa lo ei top su in la sel si te chu ka ti fiam kwala ti dan nei ve chi ani don hi hayar kalma a school kalchin na ka zo chuan urema kanu ka jin jok hi ani a kan in rol puihlom ema wangin ka u kau hi ani a an kalchin a in ang hi alo ni a shat mel takin ka tia lalrim ro tai shingayim in senior mu junior vel cha po ani mai thei kan in classmate in venga mi khani rimamo khai anu ka zenania kan u kau lak lo a tun thleng pon kan la in kom zeu zewalum a thalak po ka nei lok o arun ti a anu luka thalak chu arun thona kan mi soi chu ani chiang ani khuvel hi chu avan zim tak khuvel hi avachim ve nui chunga ka ti chuan zim takani ingtin tin mu kan lo in shekwal zil arun ti ve ngal sata nui po asa zok ni chin luka anin byak thu te arun soya kan venga chuan mel shat po alo nei no la school khata an lo lu thau vek hi alo ni a soi hau po chu kan in shedeu nual mai kan in mu tira soitur kan shat lo angkha kan ni to lawa soitur tam tak kan neya shingnun kaldan ha thlak zet te thlengin ani ani nin chuan kan soi dun vek thei ka chian te ka soi pui thei ang zong zong deuh tho chu ka soi thei tlat khami zana tang khan kan in po swal le sota zan tam zok chu kan in betlai war thak chun lama chuan in betam lo ma ila ama ai ngot chuan in betam to tak kan ni ka hlima
abula chuan engtin ni muni riawin ka thin thil ka soi changin ngun takin min ngai thla a ke aya akum upan na alang chuak ni dun nge chan na tha tak tak min pe nge thin ka din hmuna a in chan thiama kalo be seiruk ang chan na min pe ti ila a soi fia berang ma se achang chuan ka ngai dan lo lam dai ka ngai dan aya tha in chan na anei le khau thin malapu ka biak dan ka thlak shet sheta chian ang che in ka beto ti ila a soi fia berang kan in biak tlai war thak thak thin wangin mut chu ka kham lo thin em le ngal sai thawati min bazar puilok ro kan nu in ron ti le tatlata minit somthum or chau kalamu inrin ni singkar bazara ti te chuan soilok ve thin tur hi ania kakal te chu ka nget lo riau hian ka hria mu mang ang te chuan ka vai deuh ruaya thak thing bazara kher kala ti buk si le tur la chu kan han nga khopa tiang chuan kan ho ma mia lawang sikhen han kan han thing chu nuam takani atira ka soi ang ai khan ka tha chu aza ve deu nuami ti don ti ka shat wang hi ania ka kai tho lui che tho te hi in she thei si kan nu ina tingal zat zat a soi dik phat thei ruala ni lo a chan let na tur ka nei hik lo ka khivur vur reng mai kan ho ma chuan kong sir te a e turan lo siam te chu kan e koi du na kan no pan lai ka she chuak thin inrin ni singkar bazar hian kanu in kan u nawin min shwai thina ke ma hi min shwai ngun ber zo khia lang bazar puyan sak that ma mi dai to hi ania bazar sir kilte thingpui dura kanu hian changban kan le para thafun hi min ei pui sia a kami tha chungte chu alo lang angai omve thin tak zet kanun misun venga chu me en koile loka Dr. Fisher's clinic bula kalau ngak thung i bazar elo runti tu chu ka han en chawa zawa alo ni ni zan khan kan in biak reinin mut kham lo mil po apulo min run biak khan ka phu deuh sok nin kalau in deuh ha a alo nui deuh suk a mil mu chu anuam tak zet o kanu ka bazar puya enge nangi ti zo ka nui let sang chung hian kalau ti a clinica hian ka pu test nei lo ka ngaya ka kalpuya in ho chep to em muti kham lo mil ro si alo ti le zata ho kan tum to a chu me en koile lak lo a mut chu ka kham lo ve tet ka ti chuan alo nui vur vura kala boy ri deuh mai thei ka biak man lo chung che in ni lo mu hil dunia ka lu dunia ka man vele ka lo bi ang che ti pa chuan run kun nyam dewin a run nui sanga ka lu a run toy futa akal chu ka en renga alu do na lo huiletin aba na lo voya ka lo vailet ve vat kan in mu chu engtin ni muni riau hian min tira ka lu run toy khan ka laitlat ngui te ke hi ka dik lo ka thin phu du tut te hi kan holam chuan taxi kan la a in kan thlen chuan ka chaw ngang mai ka mutlem buk si a ka che te re po chu a zoi lu tuk satil ang mai hian ka che them kan thil lei ho te chu ka ti fel zo chuan ka mit te chu a thip thu ma muturin room lama ka luta khuma ka buk thlopa ka mu hil zui ngal ka phone ri in ka mu hil chumin kai hara alo in ring ral man chepa ka la man sham caller ID en lem lo chuan ka changa ka tingal thor ilamu lo ka ti har che ang hle mai kala har lo ka lo ti to la arun nui chuak khak khak i mutala chuak ani kha mu hi le ro i kum tla khuna ka lo bele zo kang che nui za o deuh hian a lo ti a ka mutala chua em wang chuan ka lo nyal lo na sa ka har pa ngai chuan dar sat ke ina a lo tlai to nge mai tlai dar thum a lo riwa tu murei in te tak ka ni ka chung te re po chu min kai thuan tum mya lo ni zawan ka mut lai khan voi thum lai lo miss ko la ingma ka lo she lo message ka va thona ka har chia ka va tinga la a boya nyang a mulo chau kalama ka va chuak pheya kanuli awma mitin e rong an lo bola an lo ti ti mial la ka va pui ngal wat min kai tholo wang chuan ka va phun nang nanga min kai thu an lo tum na sa zo khi alo nia ka mut nge em wang zo kin an lo be dong thak khi alo ni ka har wang lim lo wa ka mut to hi chuan ka mu nge thin hle zan re kham nu a ka phone ke en chuan zaw message alo la chuang lo wa ala re wang in nel to thau ma ila va biak ma saksek kha kala she deuh tlat nin min ti mai te ul palang dar korek nu pun ala re sel wang chuan ka in sum thei lo chuan zo ke bal ka fatia ala mu chuang lo
boina ane mun li te ka ti a ma se vo in puna pa ngai mel veu si a huna karil ru lo ha em ringot ti thei vak ka nei chuang buk si lo ka kol ngam buk si lo karil ru in khap kwal na salu tuk chu ka vei kwal se ka min bia khun nga kin kaming lui char chara dar khata ri thuak tu zawa i ro chu themi ang mia ala re mak buk si nileng deuh tho kamu hil to a zan in taka kamut chu achuak em li ngal kalau mu thu aniang ka har so ka sana ka en chuan zingdar nga alo ri chia ka phone ka ban nga la message chu alo nge ya dar ni ami dai to ani yang yun ilamengim I ka thamia lo atu pa thuron thon chuan ka ngai tuan awa kwaltir ngal chia ma ingi achunga thlingang ka ngak char char chia ma se kalau mu thu pala ingi thlinga ka wachang le thuaya ma se ka message chu a in deliver lo chiang hli tik pakhat chawa in pe mutle mai ka hantuma ka thei to der lo ka ngai tuan awa kwal chia ma athuron thon khan ka ngai tuan a lua khat athu soi chu engi umzia ang tur te ka ngai to a ka zel din kwal char char ani ber thil ka ngai to chuaka zaurem sanga hi kalau du tan to emni ti hi tuna ka umdan en hi chuan ani chuan ka hretana ma se coloring thei chuang lo chang taka sha thun kala nei mai ka ring ka ngai to na kalau kom na salu tuka tukver lam ka wa hoi chuan ni po lo tlang sang to viau ka muta chwa to meu lo wangin ka thau chuaka ka in phi har nu po a kala to tung reng wang chuan ka in bol ngal ta lo lo a tuivuta ka in bol nu pon ka thoven pha chuang lo ka ril ru azel din kwala min ma mo la ya kalo lo chu ka in thiam thei lo ani chauka a ka va chuak pheya ka chungte tuma an lo la tho lo rongte kalo bol zung zunga ka thoma ka nu ron tho chuaka min ron mu chu makti de umeli apurewa min en vung vung inge min en ringa imak ema inga thimo o kai tho ngai me lovin lo tho ve te mela anui vur vur ro le ngal ka tho ma chan hi sha se chu engtin tak min ti angmo rung ka bol zo a phone ka en chuan message ka donga shwaya alo ni voina lo leng ro uite thar kan nei I du don lutuk ti le thalak min ron thona ruala cocker spaniel anu hi ani a du tak zet ka len tur thu ka va thon chuan in ui pedigree ka lo keng thin ngal te kan lo nei to lowa a ron ti le ngal zat zat he pa hi chu a shwaya nen hi chuan te te atanga inkom to kan ni a veng khat kan ni bok kan thuruk tuma kan shil du ngai lo po ani nen chuan kan in shil vek thin kan thlawang po kan in hauna ton thei hle a thlakhat lekin ke ai na upa a kalaka a in lo upa thei em li ngal a fila aril ru zawa mi in pezau takani buk mil tha ti a soi tur zinga mi chu ani phawe wa a ama po hian a mil tha ti a in sha a kabula a in chuang theilu tu ke ro hi chu a mil chha ka tingoi ngoi ka ngai zong chu ka nu pui tur angin ke en thin a ti zia thin wang hi ani ma na a ngai zong ne nanin hau chang te an in thin chang te hian pe lo chung pun ka boi ve se langa ya zan khwa in thlema ngai chang te thin ni lengin zawan ka message reply hun ka nga ka ni pera ala in one tik char chara ani chu are hian are tluk tluk mai ani zan re ina nukvel ka ti fel nu chuan ruma ka in khung ngal da ya ka ing ti tha ma vo in chu athok lo karil ru kap tu thila tlat wang po ani ma na le kol ka dun chuan ka phudeu zo ma se lel shwai tlwanga zo ka lo ni bongi voina lo le ni tumani lum ni ka lak rualin min ron chwa chal ngal zat zat ni take ka lo the ngil chiawa ani ka lo in soi fia ngal luama oi lo ti sha zetin min hau chun zo mol mol ni lengin lo chwa lo pha ni ome azia lo tak takani lo in siam ro in jei po ngai chong lo khoi emu kal lukang karon lamang che ti le chan zui man lo chona da ngal dai he ka pe lo nia ba ka chungte nan phal lawang ti ka fa thun ngal a hnu de luka ka lo chuak chia ka nu pui chu ka lo di lang a run ti le chata reu chuan a local mol te se keipo in ti thoven chu ka du ve tho ina chuan a local nge ya kanu ne nan lo in be mek zan chua hi an phal vak thin lawa ma se shwaya rwala ni to hi chuan min khap lem ngai lo thung tuna po lo ho har lo ula an ti ngal mia hi in ti thei fe amin run melin kalang a run ti ngala
abial nu ka rimpui le du ni mukati lai chuan cafe a min shwai le dai loya kan thil cha nga pa chuan ingi ril ru kap tu chu li arun tinghal sata ingma soilo ma ila ka umdana tang hian lo man thiam zung zung zil zawanin kan chungchang te chu ka shil ve a ngoi ringin uluk deuh hian lo ngai tha a ka soi zo chuan ka tho chuak ham hama ka zang deuh huai hian ka hria kan thil cha po arun thleng chia buk chu i du hle mai oi lo ka lo ti le chia ma se ka chan na chu a oi lo zok ti chu kan shedun ve ve ang mi pakhata wangin i mudu na te da bawin tlaiwar thak thak ni minga apia khun che nga khlel buk ama ichika abiak chi in aril runum lo hlawin i inveng thong boka tuna po ama mo la ye lo mu thil ringot wangpun i in thiam lawa i hlim lo ve kan ilum ni a chol da ta min en wang pa chuan chu chu du na ni mai lo im ni nge i mangai to zok a ti chuan kaming buai na ka ngoi te mangai na a oi lo du ta po ni ila kartlem te chawala liama ingtin nge ka mangai ngal ngot thayang ka lo ti le chiama in tur chu ka in ngal khol khol alo nui chua kha ka mangai nei turin hunrei tak kan mo ngai hlinim secondary lo te chung pon piang theialum alo ti ngal zat zat reu chi hian i tong to mi le tong chuang nang ma se movies vela an soi ka shetu lal shwai tluang beni du em ka lo ti vin hlur ka du ani ti chu ka in pom thiam to a ma se ka mangai ngali ro chu coloring chuang lo ka thurun lak ve na pa hian min ti tap zo vek min theng hil thakin ril ru lwa khat chu ania a lo vui le tan tu ibial nu khavi ve mai ro ka ti chuan anui khingal vir vur hian a mutma ka inti fai nu chuan khuma mo fel le te te in phone ka ena zawa message alo chuan ka thina phungal dup ingi ti te hi arun thona kamuchia ti in ka chang let ngal thuai a thurun soi zia kha zo du veu ma ila kangam tlat lo aril ru ka ti nom lo that le ka hlau tlat ingma thleng lo angin arun chun zoma keipun ka soi chuak ta lo lo a kan in biak na chu azang khai ru phiana ti hlim ka tum ve hli ing ang mi nge zon chak ti min zo chuan ka ngai to awang min lam vel ai ma chuan in chen ka soi po amin chel tlat tu tur i thu lo mo mai ru min ti mak tur ka du ka ti a anuya za hle aniang nui tor lai ron thona ani tak tak alum min chel tlat tu tur mi pa ani ka zon ruk chu ki chu ki kortlang aran ha khun lai ate khan ko ve chak an ngai zong te lekha anin thona pen tui sen rim tu en mang deuh kher zel te kha romantic ka ti chante nen chaute an kang hawa anuam ngotang ka lo ti chuan alo thlop ve khop mai kan chen hau group a sangi thil ron thon chuan min ti hlim lu tuk zawanin kan chungchang an lo soi anyang a thin lunga thiang hlim ti a zawa soina lai te aron screenshot chu min ron thona ka chen te hau chuan min chaina sangei mai sangin sai ati lai te chu alo reply ya blue eyed soul min lo tia ka lai na sa to ngang mai ka chen te loma atlana sa min chai hlum char zan in ze chu group re man meu lo ka hlima ka chen te po an hlima lim tlang tak kan ni tuk chuan kan ei lai chuan ka pan zirzom ngali tumlem lo chuan i chol chungin computer te hizir vela chaang alo ti chuan ka hnial lem lo mai aya chutia thil zir lo nei te po chu a tha ka ti ni aliama zawanin po ni tin hian kan in po zwal chho zela rei tak in bitu ang mai kan ni ama hian kho haruk na reu hi anei hian ka she thina chu chuan abula zel chak na min pe a sui thin lem lo ma se atan reng ka du kalaka aril ruput manga jep ngai lem lowa uchuak takin ngai chuang lo ma se ka boina zok chu abial nu ni tura min la som mya lo hi ka lo to tu te na aman mo zo ka tang tlat tu min som mai ka be si ru renga alaka karil ruput mangpo ka thup em to lo lai kha chu ka to tu na no tu ang hian ka tlat in chunga ka chawa ra le lam chu ka thlir wang karil ru athil tam tak te ngai to in ka thungoi reng auma mi run chhawe chuan min ti boy chara min fiam kwal zuk reng zawa message po kalau chang let luk lo yang yun engi ti a aron ti chuan in chunga ka auma mi run chawa min run ti boy se ka kamu ta run chok boy ve kalum kalau ti to a ingui chang a chalo tlat hi aron ti a
ka dan arun she thiam ngal chu amak ka ti ang ring la pakhat hi arun thona the one ko dalin sakhi ani a cho ka idun karil tam to lutuk ingai thak zo in chunga lut ngal ru avut ti top chuan a min ngai sakna ti lana tum ve si soimoi thiam lo takani alharun thun chu ka ngai tha a ka shat nu chu ni ma se ama min thuna ni wang shim shim po chuan a thumal tin te chu uluk takin ka ngai tha a kalaka arun in pon na anghialin ka chan kwala kamit ka ching pa wangwang a hla chu ka ngai thlanun sika ka ngai thla kham theilo ani ber kan in mu ma sak ber zante a hla thungai thlak pa chuan ka lo mi thla ve zela tuna ka du ber chu abial nu ni hi ani ka chuk thak nu chuan ani po cholo e kham vel chia a ka ngai thla tu ka vati chuan iwa chuk thla har om ve idam lo mai tur asin arun ti dai luya soipui ka tumpo chuan a soilang du to mia lo an chu ina aseng felpui tur thu arun soya ka chanle na po en to lo sangin aza zumje asoi kha ka she chuaka he pa hi asakani chiang lutuk cho kan e kham hnu pun alarun reply lewa zawrem sang khongei ka vati thora a hnu fe a e karil runa e mai nakina ka shilang che kan in ti thoveng lok arun ti a ka chanle na po a in deliver le to lo are le wangwang ka ring ka tra te chu achuak tru na ka lo tot ve em buk dar som pakhat vela min run bia a nun hi chu a fer lo ani arun ti a athu soi omzia ka shat lo em awang chuan ka zota soidon chuan soitura tam lutuk arun ti chuan in mu mai te ka du karil ru ang chia chu apu ve ani ma na karun kaldun I chuak ru theyangim arun ti le a amoi le za omlam ka ngai twa to lo atana oma a inbun ruan ani ka chak ber local turin ka ti a alum thei ang berin ka in thuama muffler ka or hlun bok tui in tur ang dewin ka va chuaka awma mi chia lo oma kanu te omna ka zo chuan an mut to thu lo soya an lamut nge po karing chuang lo apuina chu ka ngin top mun phia la tur angin kongka chu ahunga chu mi rwal chuan ka chuak chui ve ngal in ko ta chuan ka lo ngak rana are lem lo arun thlen rwal chuan kan in phur chuak le ngal wat an veng thlan mo la hian min hruai dai luya laita en ve ka wang chuan a thim lem lo thlan pahnih ma a ding ta ta a in ziak ka va thlek chuan ka hmu chiang theilawa ma se nu pathlan chu ang hle uluk taka en kol ti a shat ring a che vel chu a fai em a pangpar po a inda fil vek thlan chunga chuan a thu thla a ka thutna tura a rumola pha thlap nu a abula thu tur chuan min ti ngal zat buk ka tlan chiat na hmun ani hi nom lo ti im arun ti a ai tinang ka tilet deuh to pa karil ru in kha boina se ema ka soimoi vak thiam lo zo mai chu ka du a ma se ka soilok ngam bik lo kan ngoi wangwang nu a dik tak chuan nu le pa ka nei to hlinim hi an thlan ani hi a ti chuan ka phude usoka ama chu ka en ngal wat malam chu a thlir reng thung a soile hun nga kin ngoi reng chuan ka lo en rana ka pa chu kumkwa ka ni lai khan a thi tu chop ti bi wangin kanu ero chu kumsom pasari ka ni lai na thi ani chu nanna anga lutuk ami te aliama angoi ta ta soino ma ti vak lo ni in ka sha soino mi ti lo chuan soilo mai ro ka lo ti fata tlaya kan boina ka shil don che chuan I shat ve ve ka ngai lum shat pu I phu buk ati a ama akanu bai ei tura ka som tum khan anu bai cha ei thin thu a soi kha ka she chuak rau rau a soi chun soma ka pa thi nu lokan kanu lungle lama an suna kan nu fa in kan dun school ka kal lo chang chuan an office a min shwai china a chira te khan ka thukher chak china khanglai hun chuan avir thei thu te kha nuam kan tia ka in ti thei thei sin o a ti wangwanga a soi pa chuan ka en ringa a thil soi chu ngai toilet ni om tak chuan anui vurvura alung len mel tak zet a shi sel lo ema wangin kaputen na cho san mai tur khan an ti a anu a aizola kapute bula kan thla chau heta school te ka chun zom le a damdo ina omlai khan kan in ti thiam lowa ka bedu ngai lo to po ka tlo ngai hek lo a thi thu ta a thi don thleng pun kan le in be tha chuang lo a thi khan a chanu in kabula soya a in thiam lo thu te ngai dam dil min du thu te alo soya tun thleng hian kala in thiam thei lo a thu chua khoka ke chu kalo in sum thei to lo ka mit tui chu atla zoi soya
ka in sutri a chuan min run en vata ama nilawa keima zo khlem ngai chu a zia lo tak zet ma se ka khungai lutuka kalunga ti chetlat ka in sum thei to thlot lo kan han in thlem le lak lo a soi chun zum le to ro ka ti chuan hoidu to em a lo ti loya soi chun zum vat chok tur ka lo ti chuan anui chua khoka a hnuah chuan a soi chun zum le a kapi le pute kapanu le pate zo khian min en kol chun zuma ina chuan ka sentenen kan cheng hau feka anni chu nu le pa an nei feka thil o deuh ka nei changte hian a hri om ka ti ve thin anu dam lai te kha chuan ka ole mamo apiang min le mai thin si a tuna chuan tiang ti zung zung tur ka nei to si lawa tlaya po khan a top nan tak tak ti in bike thar le kapu bula kadila a top thlengin min rem ti sak chuang lo mani apo ka zen scooty le na man turan in perulai ka mu ve vek si a ani phei chuan bike po nei ve reng tho an lak na po ala rei lo scooty in velak pun an thup bau mak ka dil ve apiangin ka pati ati an lo in rol ve zela phal sak lok ka ni ve ngai lo a o chu a in se chil dewa ril runa dewin ka lo mel tlok tlok to anni chu mi pa fa anni a annu le pa an nadam ve ve buka tiang ril ru hi ka pu du ngai lo ma se a har ve ani ka sente chuan kapi le pu te an tlon thiama an tilung oi thiam buka ki chuan khatiang kha ka thiam ve buk si lo a thu chuak le hok hok thina ingin tlon khera ka lo ti ngal fata a ka sente chu shengai lo ma ila ka lo ho ve tak zet ili rawan be sei wang muli tiang chu ataka ompo ka be sei ngai lo thun thu a le movie vel ba ka a karin ngai lo kha an chung ko chunga hian na thlenga ni mel karin phak ba ka ni arun tong chun zoma kapi le pu te hi an boral huna chuan ka cheve ka ni mai in chunga lamchang tuma nei lo tluk ka ni ka lamchang chun a te hi a thu lo vi ang reng buk si a mi pa fa chewan ni buk si in hauna chu apiangin demron ka ni a ka thiam thu ka soya ka changle cheu changpun aya upaza na chang shelo nung chang moi shelo ka ni ngal fi ka ni mai mani a ka zenin kan in swalpun ama min ti masak zo ka nia ka thiam lo ani le vek tho ani chu chantu tu nu le pa an neya lamchang ka nei ngai lo a soi zong chuan a in hum ru vaka a in sum na sa hle ani ma na keipo ka thina lo rim ve ngoi ngoi ka thiam ang tok chuan ka lo fui ve mul mula an en shan ngam to lo tur khopa le khazir thatur ten ka fui ve a ka soi zong chuan ka tang lu tuka ka ha vek thei ama chuan delia te kasina zur tur thomno te ka hon chewa a hlok ve thei lu tu ka mamo te ka in tum ve theya ma se ka pu hian a phal to tlat lawa college kal zu ati tlat ati a soi pa te chuan sum don kwal ve chu nuama ti mel hle a chante modela a chantira a zur kwal tir thren buka ni ome ari lulak pen nan chuan sum don na te chu ka soi phur puya a lo phur ve ngang mai Instagram lama ti account te hong ve anga a minga tan zauke balas closet itianga ka lo ti chuan a lo nui chuak hok hoka anui mel chu mu anuam ka ti limring sela ti tluk ka nei lowa atan chuan thil thatin reng ka du puya tu ma nei to lo angin in shima se atan omreng thei tluka chak ka nei lowa ka tumbu kabula omchanga a ha dam na ni ka du kan ti le fe nu a ka thol hok mai I om lawang ti hlo hle mai aron ti pa chuan min nui vurvura anui mel mul chu pureng se ka ti tlaya kalharun thon che kha ka ngai thlakin nangma hlir karil ru awma ti pa in phone ron phor chuaka the one kha a play ya min run ena ka thlang swal lo ni in alang aron ti a ka thina phungal dup dupa ka lai tak zet ho toila atlai tu ti le thu arwala sana ka en chuan dar thuma lo ri tu a awma mi message lo om chu ka en ngal fata kongka ka kalawanya anmu het man don thawa ka mut san che ti hi alo thuna kan hun ton nin ka chuak ru ti lam reng ka lo she to lo ho po chu kan man mo le chuk chuka kan ho kong tlanin kan tong lowa kan ngai to na ve ve kan ko mani ma na kan in kot kan thlena ka chuk chuan alo chuk ve wata alam hoi chuan ka lo ding ran a helmet a phel le te a ilu huna an lo man che chuan min lo shila ka pu ho ngal che ani mai a ti wanga ka lo nui chuak khak tak taka ilu vele in turum ngala I shitlang palangi a zia lo don e mai mutui o
ti pa chuan kalu chu aron tuai li futa hetia ati hian nuam ka ti kalu tur min en suya kalu chuan thom ka dim angring alo thim thop to a phone light po ka on ngam to lo dimte in kongka ka kala muturin ka chau ngal room kalu nu luka min man lo hlo ti ka thona putho tak tak che ka tum mana sin li aron ti rewa awa ha thlak tak hoto ro ka ti pa in tukvera ka zuta ka alo hoi chau ve chi a kan in en ren ron nu a thla ala la sui abana ron vai zawa atlan chuak ngal khuma chuan zan in a thil thleng ti chu ka ngai to leta achunga thil thleng chu karin lo lam hlir ani kan chung ka chungchang a hlim omlai te ka lo shil wak wak ti khan atana num lo dan tur te ka duna ka in thiam lo angring ka shat ma thil thleng ani wang chuan thiam ka in chan chopa a shat atana nuam lo soi chu ka tum to hau lo thung a khwa te a har thin ngutang kumno pangte ani laya tianga turangai hi ka khongai takzet a chen puite la chuan a thil ti diklo te berpu an mu len saka dimna turan zon khum reng chu ani si a computer class admission ti turin ka han kala rin ain ka zo ma li phian ala ma thau bokati in ma fi ka kola ina thu alo soya an ina ka len tur thu ka shil chuan alo phur ngang mai omi polo thlengchia local vatru aron ti phul hluta ka kalvat tur thu shelin kanda zui thuai veng khata omma ila in mu akhat khopa hetia kan in len chil top top te ani lo chuan in mu fu kan nei lem lo kan in mu chu kan ri teng tunga suitur kan nga le pek kan pathum chawin kan chungpun kan re lem lo hayara kan kallai te kan soi hawa kan lunga leng thale ngak mai school kalte kha kan lo ning thei em a kan kal to lo chia hian angai zia kan she chuak war mai ani hi school kallai kha chuan kan in kom khom ring theia thil thleng lek chuan kan in shil zung thei thin tuna chuan du angin kan in mureng thei to lawa kan ma hun thlirin kan kong tur theu zu in kan kal sang vek tu kan school kallai te a kan shing nun hlim tak tak te kha kan ton le to ngai lo tur ti sha a hlutna kan sha chwa meu chuan kan lo tlai che der tu chuna kan e tan kimbap siam kan tuma kan boi khop mai omin artuya kang chu fiana zongkwal roya a hai hot reu tak tak a runding ngil sota a hnara lin kwal vut vuta ingi a kaloti thuai thilrim chedeu chuin sheve em a run ti heu mai abulawa pheipa chuan kanar kalin kwal ve ngala ma fi in isam kha a run ti chiama omi sam kan in ngalwat asam alo ti kang chu ni in kan nuina sangang mai asam mor chu a chip noya fiana zon khan asam alo ti kang ni ngei turani thil siam kan e lai chuan ingin anjela zawanin chuan omin ron ti khawa ni zana thil thleng chu ka shil thuaka a zawai ro kha chuan ka shil lim lo an chung ko in kara thil thleng zong lo soi kha amoin ka she lawani ka soi zo chuan an khongai zia an soi ve a omi puk chuan idu awang khan i hlimna ilo ti chefe kange nangpo in ngai to ve thawi nga yania ama chau ni lowin i hlimna poimo ve thawanya ati chuan ma fi pona lo thlop khop mai an thu soi chu adik ve thau ka ti ngai to ve fe tham khop chu ani ma se tuna chuan ka hlimna zong po pek vek ka phal ri tlat tlaya ka ho chawa in ka thlen chuan alo la in kal thapa an chua kan lo la ho lo ani mel kongka chu chunglama kalin ruma ka chautlanga ka in bol masak le zet nu a rongbol turin ka chuk tha chau chu ilai chuan voina kan thil ti te kan soi dia tia thloma keipun naktu ka tangin class ka tan ngal te thu ka soya upuyan izir don chuan keipun ka zir thale du sarpo ka be fel tu aron ti hlula kan in ngal thap ani chu ama in azir tu a subject bata a exam nun le lawa abula changa exam adu zo ka wangin a subject bata exam le adu lawalo ni iti dunya abula changa exam le po kha thazo ka lum ka pan lo ti chara engtingi class timing ka lo ti fata jingkara ka kaldun soilok ve tur che lum chu te du te chuan voina ina win fe pek rolin pek tel ve nga lo turania kanun na lo ti ve thung naktu ka ka ti mayang jingkara a lo ti sam et upuyan zirve atum chuan exam huna po thurwal pui turan omanga azia phianang chian siam mai te mi hanbiak mai te hi ka har satyawa
ama ero chu ka kom to te chu ka kom nge tlat thin zan rei lama zawanin kan in bele chia a kan tan chuan zan hi mu mal taka kan in biak ve thei hun ani class an tan le to wangin chhun lama chuan class te akala kan boyin kan boya kan thil ti nan hun kan in pe thin phone in biak ring ai chuan in mureng theila kan ti a in biak ring chuan ngai in ne ultlat ma se ani hi chu ngaya ka nei thei ka ring lo min biak hun ka ngak lela ka du ne ma to po anya nge ni aliama kar to ber kan thleng le tu zawanin po kar thum kan in betu a ala rei mya lo ma se ka tan chuan rei to takani khang kar liam ta chung khan ka danglam man ema mi te ngaya chuan me chet lut ma tak kani ma na chu tiang chuan min lo ngai ma se ka in chhir chuang lawang khang re lo te akan ngai lai khan thil tam taka thleng mana du na po apyang ne to lu tu kan in thup to lawa in ngai song te angin kan hun man dan te kan in shila kan in ngai sakna kan tilang ton bu ma se ke chu ka ngai ngam theilo abial nu ni turin min la som me lawa ngi ama hian chu tiang chuan lo ngai fel der to jok ni ang le ke chuan chiang lo te om hi ka du ve me lawa ka ta ani ti chiang taka shat ka du a chu tiang bokin ata ka ni ti chiang taka shat ka du pu fer taka ti ka du tlat zana kan in biak chuan aril ru shat ka du ta bial nu nei ru ka vati thura zo chwa tu veu ma ila soidan tur mai ka shebik lo kan la nei ve ang chu arun ti ngata ka she thiam lo che bial nu nei du a ma se heti hian ni omle tlata I chiang lo e mai ka vati chiama ka in sum thei to lo ka soi jan chu a sha thiam ve mai ka ring ka she thiam to bik lo ka a to nyang thil dang so yang ka tot ngal up ka thin rim chu na ti dan vak ka she to lo ka reply luk lawa engtinge computer kha exam tur aron ti le zata zuni somni a ti chawin ka chang to karil ru a thile lo lut zata ani hian alungai na le akhwar in nimnan min mangmai mai mun le ti te ka ngai to phei chuan ka to tun to ka tra te achuaka ka mit tuila chu atla thei chuang bok si lo kan venga ka chanu arini nen kan in biak lai takani a ka fa ang chiama ka umdan hi karil runa in ka shia min lo du tak tak lo ani te karing to kan in kara dang lambik to rewa ka shat te kha keima chawin ka shat te po anya nge min bum le de rani ka thin rim chu khuma ka tal le chem thin prince ka nei zawana runtia inge phur lo deuh hian ka vati a min lo ngak luk ru a runtia inge mo omzia ni ka chan le na po en to lo ari im le ngal ari ni ka shil chuan ala in pe lawanga ngak tur che na tin yang alo ti chuan ani te ka ring rum kan in biak na la rei lo sia kan nur fiawa mun li te ka ti le rum ma ani la chu are ta ya aril ru ka ti nuam lo zo fe kan yang a karil ru lo in kha boy lai chuan ka phone ri in min ti phu soka caller id ka in chuan ama ani ka la ngal wat lo chuak luk ti arun ti tula ingi umzia a local ti na emni in ko ta ka arun ti thum du ta a local tak tak anyang parda phena changin kong puilam ka zuk en chuan alo tak tak nia in noya ka chuk thlawata abul ka thlen chuan karei man lawania ka tingal envelope var hi arun phor chuaka laru arun ti thora makka ti em wangin lakmai na chang ka shelo ama chu ka en ringot lavati ti le ka kutarun me bela ruala I chhar zo hun alo soiru ati nu a atlan chuak ngala atlan liam chu ka en ringot ina man mo te win ka tlan luta ka chungten makti amin ka po ka chang man lo ruma ka lu fe le khuma chuan ka mu te a hun ka phur dan le achunga injak chhar ka she na chu a inzat fel hia lang envelope chu ka honga achunga le kha thon hi alo oma ka keu chuan a horop nge chuan thila lo inzia ka a koi zongin lola nangman remi ti chuan ka bial nu ni turin ka du che ka run ti te thut poi ti mai theya naktu ka lo thleng tur kan shat lok lo ang hian tuna ka ti lo chuan hun tha ka nei le theyangim a shat si lova your sincerely zawa ka chhar zo chuan ka hlim lu tuk chu ka mit tuetling pama le kha thon manga thu in thona romantic ka ti zia ka shil kha alo la sherenga ni don hi
Achong kam te chu zeiluam lo ma se he tiang tluka in somna dum hi ka tong le kher to do nim ni ka hlima alaka ka phut em abial nu ni chu tuna hian somna ka dong mek chu ani si ka hnar phal teu lo mai text lawin ka call ta zoka tongka nge soifel ka du zok tlat alo chan chuan ka chher zo chia ka lo ti nga la chuan inge chu inge min du chan ka lo ti le te phut ka thil zon thin kha ilaka hian ka hmu a ate pera tanga alian ber thlengin a chol ta ta ka du ti ka shil che awang hian min du let nge turin ka ti chuang lo che a zam mil hle a za zum zia ngai to chuan atana thil soi har sa turani ma se zona ka nga ema kan ti sa a zot ngal vek lo ila a tha in ka shia ama pon ka shil to che a in ngai zona ka du dan chu I theilo ani mai ka lo ti le thua ya eng thil po to kila min chel tlat tu turani kha ka zon ruk thin tum chin kha hlu ka ti ani na ang thlap chuan ka thei vek kher lawang ma se ka tumang hlimna chuan trana a hnaya trana chuan hlimna a hnai thin ka te hlim reng theilo mai thei che ma se I tapun I hlim le na chan ni ka tum tla tang a soi zo chuan a tho chuak kham ham ri pu ka she thei ka thin chu a phudup tu pa a thu soi chu ka lo ngai to ro sai min chang to ru a ron ti khawa ka lo ti chuan a rum huta o ka lo ti le wat ala chiang lo a ron ti le khera o ral do turin ka in pe thlape ka lo ti ve nga ta a ron nui chuak khok ka thu in omangim ka lo ti fiama o ai a changin a vai chon har ve anga a tumle tumlo ani mai min nyala she ve ting tang buk si chu a soi noi nya ya ka lo nui chuak khak ngi min bola ka tlo chor don che moni a ron ti bak hlura bum siam dan ka sha ka bum che anga ni mai por de win ka lo ti leta a ron nui hok hok ti du lo mai ro ka fel don e mai soi sel bawa ti a intia ham hian a soi el dewa kan sha ang chu ka lo ti chuan a du lo ngang mai a ron soi bel deuh tu a chumi zan chuan in ngai zong te an ni tira an in zo ang te kan in so ta akara kan nui le hok hok thina reideu kan in byak nu a kan in mangcha ve thei sham kan da nu pon kalamu hil mai lawa zan in a thil thlen dan te chu ka ngai to le ta tuna ka hlim na hi thil dang ne na ka thleng phal ngai lo tur ani